na som na zing dai film phe tu zong zong te tin sa vain se dai ve ko le tu kin sing a hian sermon por te ka ron ti do na kan sermon thu pui tu tan chuan rong bol tu chan dam ti ni do ni ama sai pathian tu thiang lim charin lo ngai thang mathai bung som ni pali chang som pali tin heram chanchin tha hi nam zong zong sha ti na turin khovel zong zong a shili no obanga chumi zwa chuan top na chu lo thengang mathai bung som ni palya chang som pakwa le som hia chuan chuti chuan kalula nam ti na mi je ti ra te siamula pa le fa pa le tharau thia lim hinga chuan baptist ula thu ka pek zong zong se u pom turin je ti ro tin ngai te u ke kum khwa in khovel top thleng po in hena kom je lang ti na lo soi ni te thon thu pakhat lo ngai tha ila no pangte pakhat hi a oma chu no pangte chu thil siam te athiam ma ku them thiam tak mai ania ni khat chu long lem hi siam turin thu thuk na siama long leng moi tak mai chu a siam ta ni chu long leng siam tur chuan a hun zong zong a hun ole pianga te a siam thina a ru zong zong a pe a ti chuan ni ega muzat a siam nu chuan long leng moi tak mai kha a ron siam chak ta ni ti chuan chu long leng chu anin chuan a lom ma a thin lung te kha a ti loma a hlim pui ma ni hun na ya piangin a school bana te hun rem sang ane pianga anin bula dil te takte oma chuan a zukal china chu dila chuan a long leng len chuan a zuk in siam china a hlim pui thei ma ni chuan ni kha chu tia long leng nena anin siam lai chuan thi pui na tak mai hi aron thok ta thut mai ni chu thi chuan a rin lo lai chuan a long leng te a du le ege a hlim pui me chu voile khata aron chem bo sak ta mak meya ti chuan chu long chu chan tumin le nei le tum khan na sa tagina beya luya chu adil kambela te chuan azonga na sa takin azong vela amero chu long leng chu a chan thei rol to lawa a nei le thei to law ni ti chuan lung nur tak me chuan a hol eta a pa bula chuan chan puina dila a pa hne na chuan chu long leng chu zon mo sak turin le a nei le thei da tur khan a pa kha angem chiam ti chuan a pa nen chuan chu a in fiam na chin dila chuan azukal an zuk le ta a ti chuan a pa ne na an zuk hen po chuan chu long leng chu mu tu reng alo to lawa ti chuan a pa nen chuan lung nur tak mein ri nat tak mein in lama chuan hol eta ni khat chu a school bang ho zoi te a in lampana akal lai chu an in kunga dor pakhat hi a hoi phaya chu a long leng alo adu taka siam moi ti alo chuan ve chin chu awa muta chak me ni ti chuan au chul chuan chu dor lam chu awa pana kalong leng te kha tin chu dor nei tu pa hne na chuan lova kalani ma se chu dor nei tu pa chuan chu no pangte bula chuan he thil hi itani lawa keima tani to ti na lo chang ani i nei le do ni chuan i le yangai tong ti na lo changa ti chuan aman te chu an ena arin ai khan alo sang nei meya chu dor nei tu pa chuan man to tak mein chu along leng chu alo zor reng me chu lo ni in ti chuan engineer ka tiang ti in in nei tu in lama chuan a hole le ta ti chuan along leng anei le theina tur chuan in lo kha angai ta ni an chen om te in vela te chuan nakal kwala an grass cut tu te kha na in lo china ti chuan mi in bula na te kha enge achara a thei ang kha na in lo chini mi kar te kha silfa ya along le ri got kha ri ru oma engtin ne ka nei le theiang ti khan ni tin khan ngai to chini ti chuan ni ngam za chu tia a in lo nu chuan chu along leng te man chu anei chuang anei dai ta sha maya lom tak mein chu dor nei tu pa ni na chuan awa tlan wata ti chuan chu dor nei tu pa chuan a poisa te chu anin saka alo kim vek me sia chuan chu no pangte hne na chuan a pelet le ta ni in lama chuan
a ho pui le a dora changa a chwa pa chuan phun sep chung hiam avoi ni na tan ka nei le ta che tin lom me hian akal chwa ka ni ole khemi than thu a kan shat ang hian ke ni po hi pathian hian adu taka asiam te kan ni a chu adu taka asiam te mishing chu swal wangin tuan boral tur kan lo ni to ani ma se pathian chuan tuan kan boral phalawin tuan nun na kan nei le theina tur in le ama ne na tuan na kan chen ne theina tur in afapa du tak amangai em Isu Krista chu kan aya thi turin cross aronin hlantir ta ni ke ni po hi mi pano pangina longleng voi ni anei de tiang hian Isu Krista hian ke ni po hi min du taka min siam to nuwa min leilet li a afapa thi sen lu tak meim chutia Isu Krista thi sen lu taka leilet le kani to nuwa chuan kan nun na te enge ke mani du dan zonga kan koi her tu te ni to lawa Isu Krista min leitu Isu Krista ta na kan nun chu kan ti tur alo ni to mai ni te khin tu pakhat kan soi lenga entirnan in nei tu reng hi anin nei ma in amau nei tu pa chuan mau nu tur meichia mangai em chu I poisa ape chin ni aman atan anu pui chung te bula khan poisa ape chin ni chutia anu pui tur mangai em anei theina tur chuan I chutia mante anhan nu chuan chu meicha chu ata lo ni to ni meichia kha khami anu pui du tak nu la kha mi paina alei to nuwa chuan atu du dana o ma thiang to lawa anun dan te pasal anei ma a anun dan chin te kha alo thak ve ngai ta a alei tu a pasal tur chu mi pa mangai em tan chuan athu angle ama du ang zonga anun a man ve a chul to ni chutia ama du dan zonga a mana enge anun thil engkim me adu dan zonga anei tu pa poron lawa ala ti fo chuan in rem lo ne te a to pa chuan ui re na te po anyang chu khatiang kha alo theng me thil ni voini a hian ke ni po hi Isu Kristan mangai tak le du taka a leile atlan to te kan ni awangin kan du duwa kan nun te kan man athiang to lawa korin thon khat bung sang som hia chon ti han lo soi ni mana le in ni to sin chu wangin in taksa chuan pathian choi moi ra u mishing te boya lutur kan ni to lawani Isu Krista boy kan ni to a mana le kan ni to a chu wan chuan Isu Krista du zong chu enge ni ti ani tina kan in zo fo hi achul tak mi me ni voina kan nun dan te hi ke mani du dan nge Isu Krista du dan zok ti hi kan in en sia fo achul ani heleya Isu Krista alo ka le ma hian ti tur kan neya suta kan ti tu chu khoi kho vela a chanchin tha pandar hi ni chu chanchin tha pandar na thok tu chuan nang le ke hi voini hian lal pan min so me ka min ngak me ka ni he rong bol na hi nang le ke tel lawin pathian hian azau theilawa avan tir ko te chu he rong bol na thok tu te chanpui tur hian he le ya hian aron tir ni chu wan chuan pathian ta na kan thoa atana kan nuna he khovela hian Isu du zong anga kan nuna arong bol na kan tho chuan kalsanin kan ngai don lawa beidon na in min ne ve don lawa Isu Krista kan ke ni ai lo tar to tu he khove zong ne to tu kan ma akalawangin kan zam chang ni te lungai chang ni te nei thin mai la min ti chak thar turin kan te na reng don ni chuan lapa tu chuan ti hian lo soi ni hun kal ta zong te kha kau kir le thei ni sele chuan kau kirin ka chandam tu hne na lom takin ka te to ang ti in Isu Krista nen hi thleng don po ni la tharawo pakhatal swai lo yang kan
tok ve ngam do nem nge tuna kan ke mani du dana kan nuna min tan tu min mangai tu iswa ta na kan nun lo chuan eng tik ni mu chuan in chhir na in kan la top nge don chumi kan chen lo na turin le in chhir lawa kan that lai nge ya ke mani ke kan du zong te ki thai le kan chak zong te ti thaya kan du tu da hmuna kal thaya pathya nya chak na le ti sera te min pek lai hian kan thaina zong te iswa ne na hlani la atana kan nun chuan thil eng kim min ti sakhi atiamani khovel top theng point in hela kom zel dona ka kalsan ngai lawang chau ti tu thutiam hi aro pui mema kalsanin kan ngai don lawani chandam tu ne kan thlen huna chuan tharawo pakhatal lena iswa krista tok tu kan ni ve tho theina tu in vo in ni a hian ka thalai pui zong te pathian ne na kan hun tha kan nei lai te kan wang lai hian pathian ne na kan in thana kan min mangai tu du zong ti chu ka chatui berani ti a kan in hlan tho theina tu in vo in ni a hian atharin ka som tharnon le du chewa iswa krista lo ka le ni mai tu mema he khovel te kan thil chuan nat na te har sat na te mang an na te chia na te ni tin hian khovel hi atwa me kani eng tik ni mu chuan heng de wa hang kan la bo rai ve lawang ti po soi theilo ni chu bang chuan eng ang po in kan nun hi lo top don ma sila iswa krista kan nei to ni ti a thamwan na ne na kan dam chung ni te a top thia kan man theina tu in ruin ni hian iswa hi kan na hian isom tharila in hlanila kan theina zong nen pathian ne na in hlanila anin min lo lo manga kan theina te chu ti puni na lo om don ni lim taka iswa krista tok ve tu kan ni thau theina tu in athu kan ti ri toy te lalpan mal som ro se amen